Aki Trikia Tingcia La Hai He Tahi Om Ta ni Sai Lai Ngai Khaboka Kan lom he mai Hian Pisam Puite na kanom khom le a Mi khol tenen kan en le thup mai ni Hey, fan page akan kalang vedu te china. Hey ma. Tihian karin khom bang chi a. Arang ikan tan sofa. Top 10 lo tling ve no mai. Van lo om en o. Le. Hey ma. Tri ke hi lo kala nghe lo mem ka lo khop mai ke wa liu nghe I think ti shiat kan nghe ri ru te ron lang ba de su te mem ka thian he na lo thu ka sai ba han lo bom te lu lem so hoi a live in chi be le thale re ga fan page polin nghe mo so de em haji lama fan page ta mi lo support tu te som kha in sabai in lo thu ka shi le che da kan lo me Aki Trikia Tingcia La Hai He Tahi Om Ta ni Sai Lai Ngai Khaboka Kan lom he mai Hian Pisam Puite na kanom khom le a Mi khol tenen kan en le thup mai ni Hey, fan page akan kalang vedu te china. Hey ma. Tihian karin khom bang chi a. Arang ikan tan sofa. Top 10 lo tling ve no mai. Van lo om en o. Le. Hey ma. Tri ke hi lo kala nghe lo mem ka lo khop mai ke wa liu nghe I think ti shiat kan nghe ri ru te ron lang ba de su te mem ka thian he na lo thu ka sai ba han lo bom te lu lem so hoi a live in chi be le thale re ga fan page polin nghe mo so de em haji lama fan page ta mi lo support tu te som kha in sabai in lo thu ka shi le che da kan lo me